Kanak rubo bung sarina. Eng chinare nge tho, eng tinge tho kati zui siksika. Nikat vela niang ati chuan. Eng tika nge zauri ni kain pek nun ber ka lau dia. Ka lau kat tian pa khana pe mo kay chundi ni vel ka kal to lawa. Atha nao mem dam doi ka eng tia tire turnge kat tilea. Om lau ati chia chu maya ka lau beng man le peka. Kat hatang je idwem kati siksika. Kapu min ngai dam ro. Ngai dam ti pa chuna khabekua la chuan kan dom sakle sham peka. Athal em lo nain rap chungin khampei zui mai cha tau bura. Kasalak lo ve deuh bokani. Te chuan lalwala zon ngai bok. Pakhat kal thalei theilo chom ngai bok nen chuan. Kholam pan chuan kanin oi chau te thliai. Thui po kan kalma chuan kan uemi hroi tu ten lo thleng chop chil vele a. Kutin lo thak vak kan hlau dewan ron ti luama. An ni kaloring ro deuh renga. Kha chen khotlang ti boi tu te chu tu main kan dim vak kharin om lo renga ni. Khot chunga kan lu tira tang chuan hnunglam ka chu deuh hret a. Veng mong lam konga tang chuan kan i lam panin ka pen bo san ta daya. Zawreni tlo du viau mai la ngai tu om tura ka ngai lo wang chuan. Ma ni inti fel masak phut ka dua tin. Ka chaw ve thokhat bokani. Nitla tur chuan kol chu achun eng wawa. Mi ka mu reng mai chuan man hlel em vek mai hian ka hria. Tra tlok mai te ni ka chak ni. In chung kan lut chu kanu chuan tap chaka mei lo zial mola. Mi mu chu phok femin mel chung hina lo ding chuak luaya. Ma le he lo tiringota. Nu in bol ka dunia tuilumi nei chuan kati chuan. Aum kha. Kan lo siamange ati zui ve maya. Kain bua zo chuan zanria kil hun at nai ruai to akashia te wangin. Chumi ma ahan muthil sek tumin katlu zala. Muthil de chuan nai lo lutuk mai. Community hall lama chuan thoma rile deuh lai thina. Chulampan chuan ka kalve tanal nala. Kutan lo thak le maya moni don chule. Katlen chuan police motor amami bok kha lo ding le peka. Hall bula chuan men lo pungkhom nem man kher mai. Kale pela piang te chuan mi po belem lo hian. Makti mel fe hian mi lo mel shek loma. A then chu an lo in thil rubuk. Hol chunga po chuan ka lut ve mai thelo. Kongka oma pianga chuan an bor em vek maya tukver lam thleng chuan so thing thlar thami yang mai la ni in. Lu ve sham ka du wang chuan harsa chuan ka keu lui zela. Atopa chuan a chunga ka lut ve thei te shrama. Weme ben cha hian kan man masak zok kha lo let nga ta. Pakhat chu folding chair ke soi deuh le luya hian an lo thutir boka. Mi puine nan in kara chuan police pangala hian dinga. OC chuan in tianga mo fe hian thupui lo vai le peka. In kuda thi ani angin he thila hian tual tha case kan zia lungai. Chu dana ni bok ati chuan ka phuzok mai. Ben chamu chu aboral ti na ni mo. An lo pia le hlake moni don chu le. Inven sen har kopang. Tunge hepa kutlak tui lo zong chok ro ati thura. Kabulami ho chuan in mel kol deuh shek lom hian ka hria. Chua tum mel pu po ka hmu lo ka ti. In lo chua lo chuan in khotlang hruai tu te hen an torangai don ania. A kutlak tu te ka lo chuak mai ro a han ti lea ka sataphat mai. O si mel ran chung chuan muang chang in ka pen chuaka. Pu o si. Hemi te pani kaman ve ven ni hi. Nang lo ne sorkar roi zok chika ka ti lai khan khoi ngei lo vea. Kutlak du ngal mai mel ka put karing. Mi la ala chang du lo le ta ngala. Helaya mi man sairon huwa chuta po ko chope moila ni le ngala nga. Mi sual man tu te ka man don cheu te ron vau kha za poi zak lo mi. He thil man chuak tur hen hun le thang zak ni ka sen ra le shem. Engang fakaw ha thak le hlo om ngei shedu kherem. Ka ang tui lak lo viawani. Mi ti phur tur to lekin ka pa chu ka hnung loka alo pen chuak ve kher bok nen. Ka pa ma hian tu ma hlau ka nei chai si la vale. Nung lama tang chuan zurui ti hre reng hian. Jili la ni mai lo. Por fe hian alo ti zuya. Boruak dai duk chuin thak rang kher mai. Ka nung lama mi ho chu chilang tinan aw ta hul maya. O si chu zam ti ka hrenga. Anaw te hawan mel kwal thina panga chawan ni boxia. Keni la hol chunga ngot point achan ve kan muka. Tlan chu ngot don se pon la malan thera fuk bok nen. Kan chil mai zongin.
an ni hlo lo teang chu kan VCP lo pen chuak ve ta thunga ban aron phara in beng dai ro tin aw lo lawa kapa chana lo pui thoi boka thomna sa zual pui chere ta deu OC chu kapa le VCP chon pon la man chu puya mi pui le police in kara chon ke ma chau katla zepta nung lama tang hian pakhatin le a hun chi alaron te zui le ngala ban phar chon ka aw ve chula miron nek lui ta big lo chunia enge ma se ka lo rik lang lai chon pon lama tang chon tlangwal pakhathian min lo kowa kawa chu chon uai mai lama kan throi tu te enge ma zatan lo lut meka in ril fia deuh ngai te po a omani ma na le holding lam sira zunin bula chon OC VCP kapale kan uai mai president chon loading khom la ya an lampan chuan ka kalve ngal maya an soipoi mo mel khop mai an bul ka wathlen chuan kan VCP pukap te chuan thilom zia hetiang hen milo hrila hei tual kan thatani der maya kan du le tum reng wang poni lo ma sela kan kut zala boralani wangin mo kan phur lo theidon lawa kan police tan po hanin hum arem lo na chena oma wangin keisan zelu ngai dona alo ti fak faka a that tu ber pon thre chuang hleinem tungen man chuana ka lo ti he ho a nia chu chungai to thei tak poni mase kutlak tu ma anin pedu silo ni chuan a minga khotlang hroi tu kan ni nangin mo kan lak mai nga yang chu mi ti lo dan poni chuang hleinem ati a chu tiang otani theinang a zai zap tu zokin in tor dai te chuan ngi om zia omang ka lo ti ve boxi mi pui kuta boralanom chuan mi mal hanin man fak theini to thin lova chuwang chuan kut kan thlai mo thlalo emo mo phur tu kan omangai wang zokin khotlang ai kan han onge ti ani maya hu phur omani hlaine mati le a engponi se hei kanom dan chui sheveka kan khotlang ho tuemo bermanin han throi ngo don la mi pui thin rim hi kanin dang zovinarin om lova ai nok boilo zonga malak theidan ngai tu tlana ngai ni hi kan mi man pani teki ho pui phot la ti chon mi dang roi tur chon ni local le zok mai don mi niang han tlan bo tur chi po kanom chung hleinem tin ka pa chon OC chu mela chu tiang ngot chu ni thei si lo ni atin nang nanga chu te du lo ni choni du dan chon ti la mi pui hi kenin khap lovin an du danin kanom tir ve thungang ka lo ti maka mi chan ngai na la hreloi box si lo kain rol boy ve na tur pom lo chu min ma mole min lo ko le mai donia tin ka kal san ta daya eng tin tak in rel zuyang mo lalwala tein lampan chuan ka kal ta daya khuma chuna lo mubala ka khongai ang reng viau mai ka nga rei luat wanga ku tura ni boxi kha ai khan lo chema hretila chuan hetiang hi tok her lo mai theini ma se hun liam to nu pe chunia in chhir po asot ber om love ama po ngai to mani lem lowa pa ngai tak chuan kan ti borbora kan mi man te kalpuen tum dan te chumi han zot nual boka thutluk na mu mal hre ve ngal hek lo ka hriat ang chukan hril chhong ve le a in ka ho phei chuan khuwa thimani ber to a kanu chuan khongai pa le alo ti vara hola lo maniang ka tiringota mama zorini so ala thami lowania ka u chuan lo ti ve mek boka a har mayang dam doinan lo chiu thina a tha nan threbi bok si lo ati sonare hun ngani mai ti ngai na om lo choi siam ro ka ti hul haka nia siam mai te u ipa po cho thlengina ko ve mayang kan tlai be chelu tuk to kanu chana lo ti ve boka kanu soyang nge chuan so kanan kil tan chau chu ka pa po chu lo thleng chom ve maya engtin ngen kal pui ta ka lo ti chuan zanina van tlang in khom ko an rotani khamole kan thing zaite pani chu police pathum khan an ho puya OC le constable pakhatan la chambang ani ome chu mi man pon nei chong lo ni mo ka ti chuan han man ngam na chi khani lawa mi puilam khan an chil du maidon sia amala tun ma tangin aloin la raja ve thin bok ne na ti zuya ti chuan engting e van tlang in khom po chu ko sen ti chuan ang ka ti ya thilom zian thil fia na na ni ber chu mole mi pui thilom zia thil fia ngai an ti ni kha at ti zuya chuan pukap te chuin pe kan tum ta mi tin VCP chung sang so ka zota ele ka hriat pui to big nang chu lam chu ati zui ringota chutia kan ti mol lai chuan tlang awron awa zanindar saria hian community hall awan tlang khom ko ani a
kum som polichin dung lam chu kalvek turani anga tikwa lo lawa kan ti tuilai po chu kan top zui phani ta berang chu zanria kan ei kham vele chon thut po thumong loin ka tek chuak ngala zori ni tein lampon chon ka kal nak naka rinai takin an lo than hem phiana achang tu pa ti taka min lo clear thaplom mai hanin ti engemaw vak thei poni lem lo online a hawan thu ve trai mai boxia anaw lo bengwar lawa kabula chona lo thu thuaya au chanchin chu mi lo hril ve sok soka engtinga hmu chuak nge kani chu min zot chek cheka toy ki mangreng tak chuan ka che dan tlang pui chu ka hrila ka soi ring vak lo mo ka ti line midang om ve te po chon an beng an lo do ha hloma an lo ngoi thap mai wan tlang khom na lama kal ve ka du boxi wang chon anaw bula chuan an pin dan lama min lu pui turin ka ti a I helo vinani po tho zui ve maya athom no bal zet te chon lo thlak sak to a ama pontify ni nge yang munom ta dewa kan thom hre ni om tak chuna lo menga amit meng chu lapa ngai zat lo abula tho jon kan thunna tur ni om tak chu mi lo kian sat boka ka tang der du ta big lova lau thong su o dam doi na tho kha re trep to ang I tak sat chak lo dewa kha wang khan a tho rei mai ni kha thil thadeun eila eng tika ngen chiu che ka ti chuan eri hria tur po mang lo hen tukina ati deu sapa nikhat dan anga amien chiu che ishe theyam ka ti chuan lu bu ngata chuti ni chuan dam doi chu nikhat chungvel ba ka thok lo tura ngai la zanina tuideu ni munga nak tu zinga chuan I har thamayang ka ti a midang ti kara chuan ngoi rengin ka thu ve le ria zori ni chuan ngoi reng hen min mel boka ami tui luang nge mai chu mu lo der thei se ka ti tak zet mi hmo hruk sak em chunin ka shebok silowa rei po om zui du lawin van tlang in khom kal chuan lam chuan ka chua san ta daya khola chuan community hall lama kal tur nge ni po ka hrelam lo mian thanem riau hen ka hria tu kho kha chuan min uk sak lawa at tu ama ka be big lem hlei lawa hol ka thlen chuan lo tran to a kan VCP pukap te chuan soi hon na lo nei me kani hol chung chuan khat ti a apon lama veivak to kanom reng boka akal hrim chu kan tam thokat viawin ka hria tlar hnung ber dot tu akil olai chu chuin ka thulu zui ve ta ngala kan khotlang in siat kan to kani ber maya khothenom lam nen boi pui ngai khopin kan boi luya tu main kan la theing hin lo kha boruak kan dai chho viau line hei rin lo lama be se lo tak main boruak dang kan an hi thut maya atua te po e kan boruak ton hian min ti chi ai tlanga o moina kan hreme ulawani ti kan o si zong tak po hian min lo hriat saksela tin in thunu na konga du thu samangin thil kan kalpui hlei theilawa kan du lo deuh mai kan an tong le bok ne na lu hai thla kang reng viawa chuti rual jon soile soinu kan boruak ton hian azir ema kan ti don nge azir lo ema kan ti zok don mani thlir na zona tang thau chuan in dem le chuang tur po kan omom love chuti ni mek lai chuan he khuwa chenga helai om zong le he rama cheng zong te dan noi om vek kan ni a kan that lo na le fel hlel na kan lo nei ni chuan kan chunga danin ro rel theini ti retaila chumi chungchang chu in hril fiana nei atula lana wangin zanina po hi van tlang in khom kan an ko rum ania kan o sin he na tangin kan hria tur poi mong te ngai thaturin in buat saila thaume ti chuan an in huna man zo na te kan nei ni chuan chu tiang hun chu kan mang lenga a koi zong le har sana siam lo zong om kan tum sham donia kan o si kuta hun om hal mai selati na thut muna pana o si po chu lo ding chok zui ve hal maya kan VCP na soita kan khan hei kan khotlang borok chu kan thretlang veka hun har sa le kir khan tak mai kan paltlang ania chuti mek lai chuan voin lama thu thar lo mom tak mai kan an threle a alo mom hanti mai lo chu soi tur po wanga kan hlim lu tukhi kan sa hok tlang deuh te po hantila asualom love pukap te na soitang khan hetia mi pui kan han pun khom hian in thunun sen te har thina voin lama po kan tum reng ni po lang lovin kan kuta nun na hlutak mai lakina om hlau maya he thil thleng hi pui em ani ti kan soi masadua tuemoti hlum du wang hrim kut kan thlakin rin om lova chuti rual chuan kut rual deuh tana chuan a zo to gai tam kan lo pe ni maya indin hmona tanga thlir chuan han dem na chan tur chaupo om chuang lawa kha chen an ma ni wangain boi zia te in ha zia te le
in ril ru hreom zia te taka hmutu te kan nia kan hre thiam em chawni chuti rol chuan kan hriat tak ang khan kan chunga hian dan awm mio wangin chu dan chu zom fam kim theilo maila kan thei top chua zom kan tuma trula chu khuale tui tha ni na poimo tak po ni renga chu dan hnuai chuan kan om veka wangin enge chu dan chuan a thlir dan tlema zong soi kan tum don ani mi tu point thil ti sual se India dan hnuai chuan a chung thu rela a phu tok hrem na pek turani diriam le dew so tual that tu poi khoi tu mu kher tum tele tha ve mai poi sak lo na te hi dan palzu na vekania tharum hian boina chingfel berlova tual that tu emo poi khoi tu emo kan chil hlum vele mai hian tual thana danga siam bela poi khoi tu kan huat em tur ten en khan danglam na kanom mi lo ti na lo ni renga chu aya thil thalo jok po chu la thlen thei cheu ome mi puin poi khoi tu mel mu tral te hi kan tum thina he hian police na tho na sa takina ti boina ti thuan op thei thina ni kota rin helna ommi lawa ati tu fin fiana police in an pek a phuta fin fiana zon konga mi puin boru kan lo nei thin hian har sanna asiam fo thina ni mi sual remna chu dan kuta daila keni mi puite chu kan him tok viawani ti hre tharang u chuti rual chuan hnu chui le sual na kong dang tam taka police te tran pui thini la police ma mo pe tu ale thu hre tu tran te hi dik na chuan hre hau lo turani tin mi mal le sarkar bungrut ti che thi dan kal te nia a shem na po na takni in kum ni thleng zel tan the ni heng te hi section 426427447448 451 IPC a te mu tu roma meile puak thei thil mangami bungrati che sak phei chu kumsari le kumsom thleng lungin tan the ni a hengte po hi IPC section jali somthum panga thumruk le thumria ta te oma section 3 the Prevention of Damage to Public Property Act 1984 ani police duty ti boyemo an duty ti boy zonga khosak te hi non bailable offense ni in kum ni thleng tan thei ani bokani dan kalami pui pung khom atel ve wang shim po hian zel bang zut thei ani le zel boka hengte po IPC 143 le 144 ate chuanga heng unlawful assembly na dartur hian police te hian power sang takan neya atulani chon vuak daremo silai me pu thleng pu chet phalsak anni thin abi kinzir lai na zong mek tele sarkar na thokte tan criminal case nei hi hlaw me ma criminal case a convict ni chon central state noya eng sarkar nama an thok thei to lowa film khura tul hleni sarkar na thokte po darkar somli pariat aire yan tanimo tang tura convict thiam lo chantir anni chuan suspend anga ngai ngal ni in an na an chan pha hial thei tin private institution le company sang thok tur po hian police verification certificate an phutlang pui to a criminal case nei to te verification certificate pek aningai lawani voina kan khotlang a thil thleng hi siam that tum viau maila engtika ma kan siam tha thei to don lova chumi ni mek lai chon lom na deuh mai kaneya he kan khotlang roi tu dei faklo thei pon ni lowa chia to le van duai zong le indom kun zong a thil clear du lovin he kan chia to na yeng tinge ma kan son pui theang ti in ngai to nan han siam dai maya dan le dun kan hriat lo te in thil thrian rem changa tan tin a eng zong zelin ma min han lak puya he hian nakin hun lo om le zel tura po kan khotlang tan hian ra tha taka chuangai ka be sei tlatani kalome tin a thuzuya pukap te chu patemong zang ti taka linei ang mai hian alo in per thau thuaya zona nei mo hriat bel du nei te kanom chon hun hong leila ati zuya khu borbor chung hian thanglam kila tang hian romani pa lo ding chuaka ani le kapu mi mala kut thlak tu han malman turano miau lo wangin kan khotlang in tual kan that chuni ta bera dan lek ko turani si chon kan zawa hian min man maidon tinaim ni aron ti chuan an nui ham loma ni e zona om tak poni ni chin khan ka man mo dewa duang point kan so chip chairman talova etiang thila lo thlen hian ke ni police lam chon nang kha tin kan du kha kan man ngot don lo chewa khotlang roi tu ten in beroni nemo arem chan dan angin thutlu na kan siam mai thina
mi pui kut ani to mio wangin man sen rual ani lova khotlang ruai tu ten hetiang huna hi chon mo phurna ten han la deuh tlang pui thin chu nia ke in mo kalo phurang e tin omani chon chulam hoi chuni le maya ati a pakhathian ring leng longin pukap te a ombo zongin kan monga ka chuak leilong e alo tilang langa nui le hlua mai charil ru buai ta hle mai he thil thleng hi mo phurna ka lak ngei na turnin ka she boxia ase chu tiang tur chen ka ngai ngam che boxi lo lalwala ka mo hle ni tual that threm na chu dam chung lungin ta na ni lo mi atua po chu lo tang ta sen ti big po ni lo wa dam chung an tan ringo te chen avana du om ve tin zot po ni che lo hen pakhat hen ron soya chu zona chana chu ka hre chaw ve tho mai thutluk na siam na tan ka mo ve tlatani nia chu tiang shem na chu a om te take amai ro chu achan le wanga zirte hen ke siam dan hi adang ve theini ti hretelila tuna tuemo kan lo hreng tani poin zel lama thon liam hal rum tura nilawa kod lama hruai ani ma chuan district zel lama raivak lo te chun om ve tul mai theya kodin an chungchang ngai to huna bel thei ani ati chuan belin an om theya in report tur an ti huna thataka in report khani maya kod lamin bel theilo convict ngal tur ati chuan zel lama kanin thon liam chu atul ani maya atia ani etiang lam case i khoi to thowinarinoma beile convict chungchang chuan tuna khan case ngei mu dan ne hrim tin ron zota soisual palte pol lo oma rin bur tur ni lo ta se ka hriat ve chinai ro chuan hetiang mi pui ko ta boral kan khoi ve to chuan kot po hin a hrethiam ve veu chuan ka hria bil theilawan hren tak po kala hrelo ati ve maya engponi se in khotlang in tan rol te po tul veng chu thei top ke ni lampoin kan lo chu venga har sana lian tham chu kan tok lo tura ngai la tha ang tina dam zong chuna han clip zui le boka chu ti ni chuan har sana ka nei lo chu mongchang in ka pen chuak zui ngala to san lampona ka kal chu ka zam ve deuh nge mani engtine mani takhian ka le ngala keman mo chu ka lo lange ka ti chuan an thum zui haka he thil thengai na tuama hanin kok tur chong kanom lo ti chu kan hretlang thewa chu ti rual chuan a bul tum tu kani na chen omin ka hria chu wangin midang bel loin keman a top kan thleng lo nge ka ti chuan an ho hluah karin te reng nen a re duak loya kapa chuan kuang ko in ngoi reng hen min lo thlir wangwanga angai tu na omang chom mela chuan ka hre thiam haulo police motor lo le hun nga tho ngai wangin kal ngal rum ngai lem chuang lo boka zorini bula zan khat chu hun kalam hang theng chu ma se amut thil dai ro chona ho viau thungang hun kan man zo chon o silam chu ka panwata tlangwal iti tha mi padik takini tin karin lo deuh mai hian mi lo chibaya a hril hai thlak lam ma lo male engemaw chen chu ding chung chuan kan ti dun renga a thu soi poimo tak mai ka chin chia chu hei hi ni case chu kan zia lu nge anga ya tual thana ni meo wangin chu ti ruale ro chon hlau thong lo la spot verification ti tu kan ni ya kan soi hi atlang veang ti ring la kan du chon kha mat la hlum po kan ti theilom tin an nui zuya kanin lampo tlo talo chuan zorini tein lampanin ka kal tlang hal daya kongkhar po kik lem loin mengan la thowala na wang chuan ka ar ngal lu ve ngota an chung te pani pathum vel hin lo la hloma ka kalchan ber zorini la chu amut thil dai wangina ho du viau engemaw soin kan ti nuala reife chu ka nga kani a har chuan silo wangin ril ru hreum ru tak chuan ka chua san taringota ril ru chuan lalwala tal beisaina a lalwala tein lampanin ka kal zui le a kholai chu re thiap to a ngai tu thui du wang khop mai thutluk na kalo siam mai poni an ko ta chuan ka handing wangwanga engla antimit thiap to boxia thom to boxi lo an movek to ni nge yang wala po tui taka mu thei chuan ti boi kher ka du big boxi lawa kanin lampan chuan ka ho zui ta naknaka muthil a har kher mai zinga chuan kan khotlang hroi tu de ho chun lo lut khom naknaka eng ti kuak thei pom chuang si lo hen ron rela ni bera a thenin zeli thleng lawang an chuale nga lang che an ti boka tap chak ukil an tam kher mai thei topin khotlang kan tang rualanga har sana lian tham lo tura nga yang
ke ni po in rolin kan local ve ngal do na tin pukap te chuan min thrila tuk tronei khama chuan au kho mang mai hian mual zola chuan mi puan thanem to engdang ti si lo hian nga nei ti hriat takhin an om huk maya mual zol kan han chuang chuak chu mi zong zong chuan min thlir ni mai hian ka hria thildang han ti tur te chiam nei talo chu motor hnung lama chuan kalon zui ngal maya soitur ber pu ka hrelo lalwala chu zakdo tiang nen kabul maya chuan adinga eng mani min ril ve sap sapa ka bengkhon viawe mokati lain hria ta loi chu ka nei haulo chutia thila soimol mol lai chuan so zorini local zoi sap hina ti zuidaya min an thlir thup lam chu ka ve en ve thuaya anaw mei chi hena local puya sholina in tuam hlana ataksa chu chaklo hleni ti en mai po chuan hairol ani lo adang bai mai boxia muang changin ka chuan na motor lampan chuan local ve zela kabulan lo thlen dona chuan motor atang ka lo chuka lalwala bula chuan lai ruang reng takhian ke lo dinga mi zong zong chuan min en hian a lang boxia omdan tur po ka thiam lo tak zetani aza thlak zonga ngai to chuan aza thlak ang reng viau mai bok khami china khan kan rek bung le ang angai nom tol tot doning ka ria